Zia lo ang reng khawp mai a video in kan en ho ang a chumi hma chuanin Pu Lalhunmawia Sailo Serte khua an sangha dil ami tlawng phai ami chu misual ten an lo hrai hlum sak vek mai a hei sangha pawh hawn lem lo in ti hian an sangha dil ami a then pakhat phei chu kg khat tling deuh thawh te pawh a ni tawh a an lian hlawm tawh a hei uiawm khawp mai a enchhin lawk ta ila video in. Awle, hei vawiinah hian Pu Lalhunmawia te sangha dil tura hrai chak an ni a, vawiin hi ni 27 April 2026 thawh tan ni a ni a, an ni hi ni 25 inrinni ah tlaiah an riak an haw a, he thil tur a lo hrai sak tu hi tunge nih kan hre lo nain inrinni zan bawr vela thil tih ni ngeiin a lang a, sangha te hi an lo puam uih deuh nual tawh hlawm a tihian vawiinah kan han chhar khawm a ni rilru. A rilru chhiat tlak ang reng khawp mai a mi thil nei ang te mi sangha dil te hetia thik avanga an hrai hlum sak a nih hmel a an sang an sangha lah an hawn leh mang si lo a hei ti hianin an thi teuh mai a ni mi in a hah taka rim taka an thawh sa sangha dil an siam ve tawk tawk nei leh nei lo a ti mai ang khatiang nei leh nei lo a an siam ve tawk tawk te lo nih phei chuanin a siamtu tan a neitu tan hian a rilru a thlak ngawih ngawih dawn a ni. Na tak zet a ni. Hei ti hian kg khat ting tawh te ah hralh rual i tam tak tak vek kan ni a, hetiang ang zat a hi ah a zat han chhiar dawn pawn an lo ui nam ve deuh tawh nen tlemin an buaithlak deuh a. A sum zawnga chantir dawn phei chuan sum tam tak man tur a ni a, vawiinah hetiang ang a vanduaina an han tawk hi. A sum ang zawng phei chuanin a sang tel emaw a sing tel chu kai dawn hrim hrim a hei en pawh hianin a hriat a, sangha plate khat ringawt pawh hi za chuanga thenkhatah phei chuanin chutiang han chhut phei chuanin cheng sang tam tak sing te pawh kai maithei a ni. An sangha lai hei tui chi hlir la ni zui a. I tak zet zet a ni. Hei ti hian sangha hralh rual i tam tak tak tha tak tak kha cheng tam tak man vawiinah hian an chan a ni. Misual thil tih tiang ang teh hrep mai a. Thil an lo ti hi kan rilru a na tak zet zet a ni. Tihian dil khat a mi sangha an dah that an khawih phal loh an ui em em a chu zangkhat thil thu ah an chan vek mai a pawi. Mi thenkhat hi chu kan rilru hi a mak thin hrim hrim a hlawkna tur leh engemaw keimahnia kan thatpuina tur pawh ni si lo a midang te chhiatna tura thil kan ti duh thin hi chu kan rilru hi a khingbai deuh thin a ni aw tih tur hianin a awm thin a ni hei pawh hi anmahniin an hrai a an hrai hlum a turin tichuanin hawn hawn leh hawn lem si lovin tikhian. An lo dah tawih ringawt mai a an lo ti thi teuh a an hawn leh si lo a helai tak hi an sual leh zualna chu a nia a neitu tan pawh hianin a hrilh thlak dawn a cheng sang cheng sing engemaw zat kha ti hianin an chan an chan ringawt mai dawn a ni. Ti kan ti tak zet zet a ni. Tihian han paih ngawt chi pawh a ni dawn lo a, engtiangin nge ruahmanna kan siam dawn ni. Kan dinhmun tiang hi a ni a, report kan han siam lawk a ni e.